Dawn chin ang aw. A hut mai thei. A hut daih a hut vek thei a in tlak loh. Awle vawiin chu hei Mizoram wildlife photographer ho nen kan vak dawn hei U Johny-a ania helaiah hian Ruata. Sawtah sawn i kim kim i ti mai ang a mi kha Kimi aw Kim Kimi chuan hei hi master Kima vawiin chu kan che tla lai vel kan la pang chu thangfen pa bawp te pawh la hram nih chu hei bawn dawn khawp mai tlang te pawh kan lawn ang a murpui te pawh lak kan tum ang. Thangfen pa bawp hi chu video tawi te chu ka nei a hram lai. Hmunpuia ka zuk kal tum khan. Chuan hei keimah keimah tho kha ka la ni. A hmasa ber ami hi ah Pikimi Kimi Chhangte a ni a ni pawh hi mi pawn lutuk an ni vek a an vai hian a dawt leh mi pawh hi u Ruata a nia. Van lal ruat a, ni khata vawi li hming ka theihnghilh kha ania, a ka theihnghilh chiah pawh a ni lo, kan naute hming nen a hming hi ang deuh reuh a, kan naute hmingin U Ruatsang kan ti leh pawp mai zel a, chuanin a dawt leh mi hi U Johnny-a a nia, U Johnny nen phei hi chuanin a kum kum fe kan lo inzui ve tawh a, chuanin a dawt a mi Mu hi aw hei hi Boss a nia, Pu Tima a nia, ni pawhin mi bawn lutuk video phei chu nei bawn lutuk a ni. Hei hi thual thu nia a lian vak thei lo hrim hrim a tih khi par khi a la tlem deuh a, a tam hunah chuan dawithiam ar vel tam helaiah hian. Chuanin aw hei U Johnny hi IG ah khanin Johnny L Ralte tih leh Johnny eng aw Gallery tih emaw tiang khan a indah a, lo va search ula lo follow chur chur u an ni ang hi follow tur. Pu Tima leh Pi Kim Kimi hi ah aw awm loh e Pi Kimi hi aw ah taka ka vawikhat inhmuhna a ni a mahse vawi tam lo inkawm tawh ang maiin Biak an nuamin an nel awm nghal em em mai a, vawiin phei chu kawng hnuai lamah, khaw hnuai lamah ram ngaw tak tak a ka hruai a, ka ti deuh a, mahse nimin piah velah ruah tla nasa lutuk a kawng a lo kal theih lo a, kawng a lo nal leh tawh bawk sia. Vawiinah chuan Khuailui road side ah kan kal dawn a, heng lai kawng sir velah hian sava an tam ve thin em em a, U Ruatan kawng thlang ami tuk loh lo la mek a. Ka lak ve ka tum a ka tin chiah a thlawk daih a, ka la ve ta lo a. Mahse tuk loh chu kan hre tlang theuh in ka ring, ka video hlui velah khan ka dah nual tawh a. Thelh vek focus thelh zing. Master Timo leh Jenny pawh an mawi khawp mai. Pikim hi hman hi P1000 a nia, 3000 meter zoom hei hi a bawn lutuk a ni. A hma khan ka nei thin a, mahse buaina neuh neuh kan nei vangin ka hralh leh a, P900 kha ka la leh ta daih kha a nia. Chuan kawng thlangah hian hei theifei hmu, theifei hmung a mi ber khaw mi ber hi chu a dik ang an lam an lam kawp ve ve hei hi a lo rah leh teuh bawk a, a hmin hunah kan lo dawn nia. Hei duai ni sa lo sa deuh tawh a, mi kan sang hi chu sava hian an vang ve hle a. Hei heng kan thawmhnaw thatna chu sava ten min hmuh loh nan khan ni ve a, ah hnaih deuha thla kan lak theih nan an nia. Tin alo TV te an lo en ang a. Ramvak ho in thawmhnaw lar deuh deuh an ha thin ang kha in en ang a, khang kha chu sapel ho an ni tlangpui a, an inkah loh nan an ti a ni. Chuan Mizoram ang a ni lova, ram dang ramsa chu ngam lutuk thawmhnaw lar deuh deuh pawh ha ila min hlau lo ang. Mizoram chu an nat ai nat nat ang zawng te pawh an hak ngai. Va te neuh neuh chu an awm teuh mai a thlang lamah khuan. Vawiin chu kawng sir vel te tlang te pawh kan lawn ang helai king ki nei ang khan lo la a ni hi a lian ve reuh lutuk a focus phawt a la a ramlai king. Hei thangfet pau kan tawng hlauh mai. Ni lawm a inpho vel nih hi. Kan zoom ang aw chu chuan in ta te erawh chuan umm hei hemi hemi zarah hian khi an inchhawn thangfen pa bawk an inchhawn mek. Ka siam hi eng emawni ei an lo kal tu ka lak hi pangang a ei sawng bawl nasa mai a hliah a hliah mek a hmui tak a hliah. Sava te nau hi chuan an tlan ve a umm tlaiberh tiang vel dawkek tih vel ho in an tlan thin umm a hming pawh ka hre lo kan lo chhin ang mahse hei chu ka ei kher lo ang hei chu berries berries te chu berries a ang lutuk umm. Englo ni kha ihh an hming an hming emaw an hming ei tawh chuan an hming rah ei tawh chuan umm an hria ang an hming an hming rah ang khan a taste a awm an hling e a tlan sa ve. Hei kan sava thla in va ti tha ve an rawn tem han be leh deuh nak nak zel a mi in a nuam ve duh nia tih hi ah rawh khi hi ka mit a la leh tlat tawh a ni teh u ah aw hei a mawi reuh sin hetia a awm dan te hi hi kan pawt zut kan pawt zut tet zel. Umm hei tui han in sap sap a road side deuh a umm thiang a han dawt umm an chhak khi a mawi asin hmawng lian deuh a awm. Hei ahh. Kan inkhum sap sap mai khuaipuiin an rawn rau hei in hmu thei lo em hmu thei lo ang ti khan hmu chiah ang hi an ri hum hum mai a khai a khawi chu ka haw ropui leh nghal a a khai a khai a khai a khai a khai a khai khawiah nge an rau a. Ai ka hnar zal tuk. Hei helai perh a awn lo tar a saw saw lai khuai saw kan hmu tawh kan kan hmu kan ta ni tawh an tihna ang a ni mai saw saw lai saw hei bel I hmuh em va pawl saw lo kawr rawh lo kawr rawh saw pawl vat chi hmu thei em sava saw. Va pawl hi Verditer flycatcher aw sap tawng chuan tho ei chi ran nung te nau thlawk ei chi kha an nia aw. Ka va hmu leh tawh lo ki reuh niin ka hre sia tunah hian engemaw ni um thla zuai a sava chuan tam an lak an har em khuta mi kuh nge. Ti vel khan nia maw aaa lak an har lutuk tak vai takin chu ka ti nge maw khaw ni khaw suk let suk let ekhai a fu tha ve pangngai nia mawle suk let a zai dawn ni khu umm a zai tan e piwiwiwi a ti thin a maw khu khu te khu zai tan zai leh rawh. Hei hi bawng nu a ni a, ah thil mak ve deuh chu comment lamah khan khan an rawn sawi a, bawng pa a sen ka per thla tawh a, kap thla tawh a, tui a pai tih te khan rawn awm ve leh tlat mai a, a mak ve khawp mai. A pa vang hle mai, mahni a patuai chu ka hmu. KM li bawr vel ke kan kal hnuah kan let phei leh a, Ngaitlangah kan han chawl leh phawt a. Kunga thakim Pu Vanlai kan lak tum kha kan tawh khawp mai hei he lai tur ro hmang. Na hi Ngaitlang ania a lar lai chu rawn Helai maw Ngaitlang helai ka lawm nasa khi maw. Umm helai tak hi hei a bawm Helai thei khian ni lo ami hniam. Umm aw. Pate khan khawi atang nge savawm kha a lak leh aw a chhip atang hian nia. Khawi lai mi nge zuk lak kha? Zir ziak kan la mek. Focus theih duh chuan a thing hi focus tir a ngai thin a. Awm tih ka hlau. Zir ziak. Zir ziak a. Pinia. Pinia ber nge ka tih ang. Camera a. Maw? Kan zoom a thui lutuk a. Mei chuan ti mawi palh leh deuh. Zing hma taka chaw ei lo a rawn kal an ni bawk a, kan han haw phei phawt a, chaw te kan han ei leh a. Tui dawn tuk. Tui arsa hi mautuai bawlh mautuai chaw ei khamah tlangah kan lawn leh dawn sawt sawk an naute hello hei reiek tlang kan pan chho leh tawh dawn e KM hnih leh a chanve kan lawn dawn nih chu vibration control a awm lo va forty Green Hill restaurant ah kan chawl chhuah hei heta hi neitupa boss ber a awm a patea a ni hi engmah patea maw mahni ah kawl hawk a ni chu lo bai bai bik a hei aw rang te hei rek ram a mi vek a ni hi. Hei eh phone phone chuan thil hi upload theih thei lo a umm an wifi hi ka han hmang thin a video kan video vel maw edit zawh vel ah ka tlan chho mai zel a chuanin rawh aw kan la hei hi reiek tlang kawng gate chu nia helai khi Suzuki tar vang mai chuanin hei an dawr a reiek tlang kal tawh chuan in hriang gate bul dawr hi a ni mai pate sangpuia ah boss chhip ruak te kan tia heti hi nute i. Tunah aw tunah hian hei tlang kan awm leh a KM hnih leh chanve kan uak chho dawn a ni hei u Johnny-a hei hi Sanga enge hah a hming ka theih hming ka theih nghilh leh ai hahthlak. Hei ka hming a theihnghilh nia video mi turin. A hahthlak a ni hei a hming kan hriat thelh leh ta a ni. Chuan kawna thil dah tur kha kan theihnghilh leh ta bawk a ni. Thil kan theihnghilh kawnah mawle leh nghal. An chau tawh hle a ni hei an mawm duk churh tlem khat leh tlem chauh kal a ngai tawh e chho leh ang aw kawng lakah lak tur kan hmu lo sanghal tih vel hi chu kan la peih lo a. Kan hnuai hi puk sakuh puk. Tlai helai thleng puk vek chhung hi a luh theih helai atang hian sakuh an kap nasa lo maw awm ang an khawih ngai tawh lo ih helai chhe te kua maw ten tia sir zawng luh nia a chhung chu zau lutuk umm nuam han ti la aw hum tui chu awm lo mahse chu englo maimawm maimawm ka tih ih enge kha bak te aw din theih vek kal kual theih. Chuan englo te pawh a awm enge kha ih glow worm ang te pawh kha a awm vel a awm hei maimawm ah changpat ril khai ang chi ho kha tiang ho khan awm. Hmawng rah tha duh lo deuh a panga eng thit thet ang chi a rah pawh han kheuh ila hnai pir per ang chi kha a awm. Khilai sava hram khi vang hi ka hre duh sia aw chu hnai tawh lutuk aw aw. Lian te ah sawn a awm umm tima pawh a chau a ni khu a lum dan chu pui tak a ni sang a sen aw hmu hman. Tikhan ka lang chiang deuh a ni kawng kawh ve ang aw kawng la tlan rawh tlan rawh saw thi zil saw saw lang chiang lutuk saw saw en rawh en rawh saw hmuh em sat kha saw. Tlang lamah thi zil kan tawng hlauh hei ahh sava te nen an tam a hmun chhe arpui tih vel chu thlang lamah thu mi mai sei tih ang ho khan hram nuah nuah bawk a. Umm sava helmet khum kha ania thi zil chu. Umm a awm tha lutuk saw pahnih an rul a kawp ru pahnih saw saw nupa an ni tawh ang a hnuai saw a hnuai chiah tuna a fuk na hnuai chiah khan aw aw. Hei hi a rual hi an tam ve thin a mahse hei chu nupa chuan an awm a ni hi an bu chhep na tur vel ang zawng a ni ang thing sang mang kheng hmawr ang ah hian an sa duh a sang tak ah maw long tail broad bill ni ta lui dung thi zil kan la nei bawk a ka hmuh tur chuan vaki maw ka ti hriat tak tak hma chuan maw. Lang chiang tuk saw lai saw. Focus a tha. An inchhai anih saw. Focus a miss leh tak hi pawh a mit tak pawh ka duh a. Hei ah lei nau ban chi khat an ti mai a ground orchid an ti mai a a sial a hei dangdai a hnah hi tawih ang a a hriat thiam loh chuan mahse par hun lai a ni. Luan rawh aw luan rawh aw pu ka zoom anga aw hu 1000 kha chu ngam khawp ang. Kawng thlang thui tak mai a ah thui tak mai tih hla tak mai a hu tawlhawt lo a mawi hle mai a tawlhawt hi. A hlat zia chu le nia chhum a zing lai hianin kal a nuam dawn i chho teh ang u hei le i lawn leh fan fan ang aw. Hei chhum hi ah chhum hi a tam lutuk a umm thlang lamah mi an rawn kal e be te rawn tin ka hre an zai a. Post Malone a rawn zai chho bawk a chu rek tlang a rawn kal nih chu. Bikini leh Putima te eh lungsaw lengpui lampang te pawh a lang e kan hnungah khawn thalai rual a rawn kal bawk a. Ah khi tent te awm a nih khi tan chhip lam khi chu i ka chauh zia chhum awm dan chu zia dawn e tlang chhip ah hian prinia chi dang leh kan hmu a hei ah a bu mi tur a keng a nih saw a bu chhehna mi tur. A var pawp englo ang ka ti bu mi tur thil puan a aw a inang deuh tho prinia kan la zo chiah. Hei chhung a tam khawp mai aw tlang chhip kan thleng tep tawh maw a rah mek tunah hian mahse a la sen mai thei maw khita mi tak kha chu la sen mai thei kan zoom thla leh thin dawn ni saw 1000 pawh a awm a an tlan phei chuan Ni pawn crop te chuan a la fiah pha tho ang chu. Ran chak chho dap dap mai. Aw dak aw. Pikimi te. Pikimen putima. A rem thlap mai. Hei ha hui ha rawn ti dap dap. A va han mawi lutuk hi ni tawp mai aw hei helai hi tlang chhip hei kan thleng chho chiah e a tum zariat nan ka chau lo ka chau lo. Ka nghak peih lo ui rek kang thianpa tih dan takah rek kang khu lungdup khu lungdup khu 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 hmuh em ui awm thin mawle. Thlawk hniam mai sia aw. Sang deng deng khawp khawp mai e thleng chho ta aw ls zeta puia ehe. Evergreen lo awm rih lo tlat mai a dah sap sap a hei chhum chhum a rawn zing a a dai nuam dawn e lungdup kha hniam mang kheng a thlawk alawm khawlai short cut rawn pen chhuah lo ketamine uk hlir saw kha tui vek lo hnai boruak nuam lutuk khi aaa thli tam lutuk. Tlang chhip kan han thleng chho a kan thlan nasa khawp mai kei phei chu ka huh vek chhum an zing deuh a a kiang leh in a sa leh em em a thalai ho pawh an awm ve teuh mai vawiin chu chuan a ti daih ila ih ka lui kalna video vel hi ka rawn dah dawn min aw ka ti thin a mahse ka inthlahrung deuh thin a sangha kan manna vel te hi ka la dah tha nual mai a. Kha kha comment lamah in en duh chuan lo sawi ula kan rawn dah dawn nia. Zawng awmna pawh kan zoom thei dawn lo tlat mai hei chhum a tam lutuk a chhuk kan rawt leh ta phawt a khua lo dur tan nen Ti pai lang dawn nia. Lak tir leh phawt a. Lang chiang dawn ropui kha. Enge hmel enge rawn awm nge aw. Chi kan ti dawn e. So. Ei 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 ei. Teu teu ve. So te. Thing ten lo lawn a. Hetah thenkhat an awm bawk a tlang an riak a nih hmel. Aw le hmeichhia a ni saw a va men ve. A pa ve hrawk a nih saw tha tiang tur kha a ni all all round tur umm kan haw tawh dawn hei kan din line vawi leh khat a rawn ri huk mai ruah mual liam ah kan piah a sur kan bulah a sur lo a khalai te chiah khuan a liam dawn a nih kha kha. Ak tha sap aw hei hian en ula comment lamah khan ti deuh deuh ti deuh duah tan a ngai tawh engmah nge lo inrin chhiak ru aw hei a puitling tawh umm a puitling tawh aw heng hi hei hei ai te pawh a lawm hi te reuh te te heng mau nge tih kha a hria ho khan lo sawi ula. Hai fo vang sen a lo tla teuh mai marawh aw helai pawh hi tam mai hei a hmin hi thlum tha lutuk mahse tuna mi hi chu a la hmin lo hei chu lei kap sen in a saih a nih hi a kung hi khing lai vel khan a awm a camera keng che leh vak vak tawh e e e an tlan nasa a ni helai khi khi an um a in um dawt dawt mai sava tuklo ni maw hei a mu hi aw ka kut ami kha focus thei miah lo mai aw a mu hi hei a la sen ve khang lang a a rim a tui lutuk haifa vang a ni hi aw. Awle tun tum kan video chu kha zawng kha han ni leh phawt se. Pathian zar kan dam chuan video thar nen ka rawn let leh dawn nia aw. Ni leh vek ule.